Vawiin hi August ni riat 2020 a ni a tunah hian zing dar riat bawr vel a ni a Chawngtlai khua kan awm mek a Chawngtlai khua an sawi a hmun hming thang tak mai khawpui tan tlawh turin tunah hian kan kal dawn a ni tichuan khawpui tan awmna tlang hi Champhai atanga thlir chuan nula mu lai ang mai hian a lang thei e an ti a. Chuvang chuan The Sleeping Lady tih te pawn an sawi thin an ti. Tichuanin hei Chawngtlai khuaah hianin kan Mizo history a hmun pawimawh tak tak mai ah tlawh tur a awm teuh mai a. Eh kan hman ang ang te kan tlawng a tun tum video ah hian kan rawn ti lang dawn a ni. Tichuanin khi kan hma lawkah khian lungphun sang tak mai a awm a. Eh khi lungphun khi kan hmuh ang khian khi an la siam mek a. Hei hi Chawngtlai khawlal ropui tak mai ah Lalni kuala lung tur a ni an ti a tichuanin Chawngtlai khua te hian ti hian rim tak maiin an thawk a an siam mek a Chawngtlai khaw lal ropui tak mai Lalni kuala hriat rengna turin lungphun lian tak mai leh mawi tak mai an lo buatsaih a ni Chawngtlai khua te an thawh rimna a fakawm hle mai. Tichuanin aw hei tunah hianin khawpui tan panin kan kal mek a kawng hi kan hmuh ang hian border phah a nei a a tha lutuk lo nain car pawn a tlan luh theih vek a ni tichuanin kan sawi tel duh chu Chawngtlai khua an fakawm hle mai a an khaw an khua leh a chheh vela. Mizo tun hmaa Mizo history pawimawh hmun pawimawh tak tak te an humhalh tha hle mai a chu chu an fakawm an fakawmna a ni a tin chu mai bakah chuan committee mumal taka indinin khawpui tan enkawl kawngah te tin heng kan Mizo history a hmun pawimawh tak tak mai humhalh kawngah te khawchhung cheibawl kawngah te nasa takin hma an la a. Chutiang chuan hna an thawk a, eh khawchhung leh khaw chheh vela an Mizo hmun hma pawimawh hmasa te kha eh an ngaihlu thiam em em a ni tih kha an sawi tel duh a, eh Khawchawngtlai khua an inpekna a hlu hle mai a, ropui hle mai a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Tichuan hei tian kan tlan chho zel a, Chawngtlai khua atangin tlang chhip lawn chhuak chho turin kan pan chho vang vang a, minute 20 vel kal niin hriat a, eh tichuanin hei kan pan chho zel a, kan tunah hianin kan thleng chho tep tawh a, eh khawpui tan lam panin kan kal mek a ni. Umm ti hian a hmun kan thleng chho va amaherawh chu hei fur lai a ni a equipment kan keng a kawng a nal hret a hei tah hian kan motor a tang a chuvang chuan vehicle parking kan thleng chho zo ta lo va tah hian hei te hian motor a tang a ni pa parking kha a in awm. Chho a helai ah hian hei tlang mual deuh a awm a na a awm kual thap bawk a hei hi pavala a ni a hemi hian min hruai kual vel a ni tukin chu hei chhum a zing khat vek mai a chuvang chuan ih luangin helai view hi a lang thei lova hei a var vek ringawt a heng laiah hian khaw hrang hrang hmuh tur a awm a khaw thlirna hmun nuam tak mai a ni bawk a a nuam khawp mai a hei chuan helamah hian puk a awm lo tih inhah Chu lai thla ah chuan puk a awm a nih chu kan hman chuan chung te pawh chu kan kal ang. Umm hetah hianin lei a lo awm a chu chu hei helaia Chawngtlai khua ina thahnem ngai tak mai an siam a ni a chu chu hei kan zawh chhin dawn a ni. A che lui lui mai a. Lo la kal suh aw. Mawng a za ve duh tho mai a. Umm. In vawt ngai bawk camera ken ngai bawk chu ka la buai thlak duh khawp mai. Umm. Ti hian kan zawh a. Tunah ka nau lo phei ve leh thung a. An lo la ve dawn ni lo ka rawh le. Biak. Thingah hian ti hian lei hi an siam kual an dawh kual zui mai a ani chuan a nuam reuh lutuk a ti. Tin um um dang leh leh mai dawn nia ya kan awm a oh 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 chuan lo hawi teh lo hawi teh invuan lo chuan a ding heh hlei thei lo va ka chhungte hian min nuih char char a chhan chu Khawpui ta tih tur a ni khaw tan emaw ka lo ti a ni zin ah khan kan comment sual tep a ni hei an kal zel dawn a kan kal su dulh dulh mai a hei ti hian wow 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 Ti hian thingkungah an lei dawh hi thingkungah kal a awm kual zel a thingkungah kal kual zel a. Kal phei mek a ni tunah hian khilai ka hnungah khi ka nau in min rawn zui ve bawk a chuan Fimkhur deuh hlek chu ngai an din ngai khawp mai mahse nuam ve hrim hrim heti ang a te kan han kal ve thei a hei naupang harh deuh hmun sang ngam deuh hlek thisen sang deuh hlek tan chuan hmun nuam tak infiamna hmun nuam tak tur a ni a umm tirah hian khi ka nau lo kal a. Wow, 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 wow. A sawi lul mai a. Khai khai. Hmm. Hei ti hian hetah hian a mawng za chi deuh tan chuan helai hi kal chi miah lo a ni. Amaherawh chu keini hi chu hetiang ang lawn vel hi nuam kan tia. Hei kan nau pawh hian a hlau miah lo tunah lo kal phei leh ve leh ang helai hi a che nasa khawp mai a. Ka rawh le. Oh, khu hu ta khu kanu kanu pi pu a lo uai e. Ừ, cái tao kanu pi pu uai nul nul mai khu. Oh. Umm helai ah hian hei pheina tur a lo awm leh a a kual thui khawp mai kan kual chhuak thak dawn a ni amaherawh chu hei a rahna hi a hlauh awm deuh hlek a a nghet vak lo helai phei chu pahnih chauh a awm a hei chuan chuan tikhan hei tihian Aw a rawn fimkhur phei khawp mai an phei zel rawh le umm. A hnuai khu a hniam zawk zawk lo tu khu ta hu kan chhung te an awm a chutah khuan umm hian a rawn kal zel a ni ni pawh chuan an phei leh ang a helai hi chu hei ti hian tah chuanin thing tah hian chuan phan tha tak mai a lo awm a kal zat zat theih dawn a ni hei umm tikhan hei nuam khawp mai e khai tikhan umm a tawp kan thleng a hei tihian helai hi chu tha tak a awm a sawtah sawn chhungte an lo awm bawk a tihian an chhuk thla ta a ni. Chuan hei helai hi ka sawi tak ang khanin fur lai ania chuvang chuan thing te pawh hi kan rap bung mai ang tih hlauhawm deuh a nal hmm fur lai a ni a thing hi a nal a fimkhur ngai khawp mai hmm tikhan hei Kan sawi tak khan hei tian thingkungah hian tikhian lei hi tikhian khitah khian tikhian a kal kual a chuan hetah hian a phei a sawtah sawn ni. Hetah hian hei thing eh tih pawh lo awm a teh dawn ni chuan helamah hian kan chho leh lawk ang a helaiah hianin hei ih watch tower mahse hei hi View awm rih lo a, chhum a zin avangin chuvang chuan kal thei dawn lo va. Tichuan hetah hian hei milem a lo awm a, hei te lian deuh mai a lang bawk a. Umm umm tah hian hei cement a siam a ni a umm single life. Single life ani te kan ti ni e. Ôi để là mà anh chơi chỉ về là. Ừ, ta kan lấy lóc dawn. Chuan tunah hian hei pangai an puk lamah min hruai dawn a helai sirah hian kan chhuk thla dawn a ni. Hei a kaw sang khawp mai a umm helai hi mi hi ni awm tak a ni a ni e. A chhung hi thuk em? Chi ni lo hei. Nong dawn lo. Nong vek a. Helai hi chep a maw? Saw lovah sawn var vek. Tilai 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 tak hi a chep a. A chhungah hian an lut dawn a. Camera hi hei a fiah lutuk lo mai thei a khi tah khian khi a kal tawp mai a khi kan lut thui lo mai ang helai ah chuan a ni a hei ka pa chuan Hei a sir zawk a lu ngai a ngilin kan leng lo chutah pawh hetia kun a ngai a hei hian a thim vek a saw lam chu chuan hian helamah hian luin a tawpah sawn sathar khum te pawh awm an ti a ni. Kan lut thuk lo mai anga a hnawk lutuk a. Chep lutuk a ka thawmhnaw bal vek dawn a. Kan lut lo mai ang chuan hetah hnuai lamah hian chuan he lamah hian an thleng anga kham pang awih tak mai thlang lampang phei chu khu ko fut mai a hei. Tah hian lo thu vel at a a ngawr tawp thleng ang kal ve hrim hrim anga khu taka khu sang lutuk a ko chu khu khua han tha sela chhum an zing lo selang chuan Helai vel chu a view a nuam dawn hle mai. Tunah chuan khuan nala kan kal vak ngam lo a, hei tlema harh fal deuh hlek chu helai sirah hian helai sirah hianin lawn tlangin sawtah sawn an va phei thin a, saw lamah sawn an va kal thin an ti a ni. Marawh chu chet sual a hlauhawm a, tun ang fur laiah chuan keini chu kan kal duh lo. Chuan Chuan hei helai phei chu boruak a dai a chung lamah hian nuam Hei tunah hian ka pa hian thla la ve mek a. Ka sawi tak ang khan khawpui tan ni tih ah kan awm a hei he lampang hi he lampang khi khi chu ma zinga duangin a lang thei lo a mawi thei lo khawp mai a a zia lo khawp mai tunah hianin ah engtin nge an tih zo khua lam an ti nge tah chuan an kal dawn a hei khilai a thingkung a eh enge lei an siam te an fang zawh in helamah kan chhuk leh dawn a ni a kal mek a umm. Kan va en zuai ang helamah hian helam hi ka va kal phei na chhan chu tun hma a rambuai laia mnf sipai te an bih rukna thin puk a awm a ni an tia helai atang hian a lang pha dawn em kan hre lo chu chu va phei thin ang a he ti lamah hian a awm a ni ang tia ramhnuai vek a ni a he lamah hian a khu lamah khuan a ni. Wow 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 Tak thuk chu le He lamah hian an awm buk thin a an ti a um aw helai hian ni a tichuan helai hian puk te tak te mai a lo awm a. A hmun lah chu rem em em mai leh nghal a tichuan saw saw laiah sawn an tawp thin na puk chu ni a a lian lem lo va mahse hei hi ram zalenna sawl nana hmun pawimawh tak a nih avangin a rawn ti lang thei ram leh hnam pasal tha te tih hreawm tak maia ih ram buai laia an lo tawm thin na an lo biru thin na hmun a ni a chuvang chuan kan rawn ti ang leh hrim hrim a ni a a hmun reng reng maia pawh hi nuam viau mai tunlaiah chuan ih hei tihian. Lung helaiah khian mawi tak maiin a lo intuah rem thlap mai a tichuan khulai khu kan sawi tak ang khan a puk chu a ni tichuanin kan chho leng a khaw lamah kan kai chho tawh dawn a ni. Mawi khawp mai a a nuam bawk a heta hi Mizo pa in tih a ni a pali te nen chuan hei hi tah hian hei salu awm teuh mai a saza sanghal tih te. Hei phei hi chu hei sangha a ngho te hi kan hmu a hei veng veng khawp mai hetiang vel hi chu sangha hlauhawm tak an ni ringawt mai a ni hei hi inchhung. Mai tah hian thing a in chep lut mai bawk a tunah hianin hei kan hnungah kan ding thei a kal lama kan sawi tak ang khan sen thla te kan va lang a kan hre chhuak leh dawn a ni chuan hei kan pan phei mek a. Heti lamah hian sen an tih chu awm saw saw lai saw sen mai a. Helaia lung hi lung sen an tih chu nia hei ka nu leh ka pa te pawn thla an la a thlalak pawh nalh viau mai thlalak nan hmun rem tak a ni a hmun nuam tak a ni bawk a tihian Chawngtlai khua hian helai hmun hi ah thawnthu mak tak mai nei nia an sawi thin avangin an lo humhalh a tiang hian ah uluk tak maiin an lo la vawng tha a ni hi lung sen an tih chu nia ah hei helaiah khianin a chhin awm ang tak mai khi chungah khian a awm a thawnthu mak tak a nei ve a he lung hi kum tin maiin a sen dan hi a inthlak thin e an tia ah a sen lar deuh kum chuan Chawngtlai khua in buh leh bal an thar hnem a a sen dal deuh kum chuan Chawngtlai khua in buh leh bal an thar tlem thin a ni an tia hei vang hi kan Mizo pipu te pawh khan aienna lung zawn nei ang thaw thangin an lo ngai thin a ni tin hei bakah hian he lung chhin hi Ramhnuai rual hian hawn tumin an pawt luih luih thin a, chhungah nge awm hriat tumin hawn tumin an pawt luih luih thin a ni an ti a. A mak ve khawp mai chanchin sawi neuh neuh tur a ngah ve viau mai he lung pawh hian a hlu hle a ni. Aw tunah hianin ah Chawngtlai khua lungdawh an tih hmun kan thleng a hei hi kan han tlawh ve hrim hrim duh a eh helai hmun hi ka ngaihlu hle a keipawn a hmasa ber hi Dokhangma lungphun tih a ni a thlahtu hming te a inziak a tiang chuan ah milem te pawh an ker ve a ni heti hian umm. Helai hmun hi ka ngaihhlut em em na chhan pakhat a awm a, chu chu helai lung tuna kan en hi a ni a, marawh chu tuna atang an sawi rih lovang a dang hi kan en phei phawt ang a, nakinah engvanga ngaihlu nge ka ni tih laiah kha ka sawi ve hrim hrim duh a, chu chu kan la sawi dawn a ni. Tichuan hetah hianin thlan lung te tin thil hriat rengna lungphun pawimawh tak tak mai Chawngtlai khaw tana pawimawh tak tak mai a awm a, helai hmun hi Chawngtlai khaw history pawimawh tak a ni ti ila kan sawi sual awm lo ve tihian pasaltha lungte an lo phun a, an khaw mi hmingthang leh mi chawimawi tlak te chu helai hmunah hian lungphun hmang hian an lo chawimawi a, hei hi Chawngtlai khua hian an ngaihlu em em a, an dah pawimawh em em a, min hruitu ka pu Vala pawh hian. Kan hmuh ngei ngei a duh a, tichuan chaw ei khamah chhungte chaw ei laiin umm kan pahnihin kan han tlan chho a, kan han tlawh vang kan han hmu hram a ni a, chuta aw he he lung hi kan sawi tawng a tunah chuan umm he lung hi pastor kap lunga lung hriat reng amah hriat reng nana lung. an ti a ni a, ka ngaihlu hle mai a, he lung hi tihian cross te an lo ker a, hun lai khan hmanrua awm tha lo ang tih chu rin theih a ni a, amaherawh chu mawi tak maiin tihian an ker a, thu an ziak thap mai a, engvanga ngaihlu em em tur nge kan nih tih lai hian sawi kan duh a, a hnuaiah hian thu mawi tak maiin an ziak a, chu chu ih kan hmuh atan ka duh a, chuvang chuan kan han tlawh hram a ni a, hei helaiah hian hnim hian a lo bawh deuh a, kan han thian fai a, tichuanin hei ram thim laia thawk tantu hriat rengna. Chawngtlai Kohhranin an phun tiin ziak a, phun ni hi December ni 26, 1939 a ni. Pastor Kaplunga hi ramthim laia Chawngtlai khua chanchin tha pu luttu a ni a, chu chu Chawngtlai Kohhranin a hriat rengna turin lung an phun a, an ngai hlu a, an ngai ropui tak zet a ni tih a hriat a. Hetiang anga Kristianna lamah pawh Krista pasal tha Chawngtlai khuain hriat rengna tura hetiang ang chawimawina an han siam hi a ropui ka ti hle mai a, a hriat reng tlakin ka hria. Chuvang chuan hei hi ka ngai hlu em em mai a, kan han tlawh hram a ni. Kan sawi tak ang khan hei cross lem an ker tuk mai a, tin thuziak chi hrang hrang mai a awm a, a chung lamah te pawh hei a chei mawina te a awm a, a mawi em em a. Kan sawi tak ang khan sangkhat zakua 39 vela lungphun chei mawiah chuan mawi tak a ni, a ropui viau ang. A chhan chu khatih hun lai khan hmanraw tha la awm lo va, kutin chhehni nen an ker dawn a ni a, chiang reng mai a. Chutiang ang chuanin lung mawi tak mai hetlaiah hian an lo phun thei a, ropui ka ti em em a. Ih, Kristian kan nihna ang pawn keimah a mimal tak pawhin ka ngaihlu a ni tih a kha Kan sawi lang duh a, hei hi Dokhama lung kha a ni a, hei phei chu hei ti hian a chhin nen a bang nen an siam thlap mai a, an roh hle a ni tih a hriat a ni, heng te pawh hi a ropui khawp mai, heng te hi dam chunga ka hriat reng tawh tur thil te an ni a, keimah ngei pawhin mimal takin ka ngai hlu hle a ni tih kha kan sawi lang ve hrim hrim duh a ni. Tichuan heng bakah hian hmun dang tlawh tur kan la nei a, khutah thlang lamah khuan lungphun sang kan tih te khung te khu kan la tlawh dawn a, tin chu bakah chuan lung milem an tih te pawh kan la tlawh dawn bawk a ni. Chawngtlai khua Sahlamah kan awm mek a, helai hi lungphun Chawngtlai Sahlam te a awm a, helai hi. Tun hmaa milu an khai thin na a ni a dan deuh hlek a hei helaiah hian a lang chiang lo ve hetiang kal kual deuh a ni hei tihian milu lem an la khai ve a ni tun hma an pi leh pu te hun laia ral lu an lak kha hetah hian an khai thin an ti a ni. Tiang ang hmun hlui kan Mizo mi hmasa te kan pipu te hmun hlui kan tawh hi a hlawk thlak ka ti helai hian lungphun lian zet mai a lo awm a. Hetah hianin aw Chawngtlai khaw chungchang helai Sahlam chungchang hi a inziak a Mizo tawng leh Sap tawngin a inziak a ni. Aw hei hi lung milem an tih chu a ni a hei tah hianin mihring lem a inziak a ih history lam tui te chuan kan hrethiam maiin ka ring history lamah kan zir thin a. Ih lungphekah milem an ker thin a, chung chu kan Mizo history ah pawh hian hmuh tur a lo awm ve reng mai a, ih mi tam takin kan la hre kher lo maithei a biakin naupang deuh te chuan chu chu hei hetah hian umm thawnthu kan Mizo thawnthu kha ih milem milim ker hmangin entir a lo ni a, helaiah hian hei ih vaibel. Hei a zu a chuan hetah a bula mi pawh hian hei tian vaibel lem an ker a vaibel a zu a chuan hetah hian sai lem hetah hian sai lem a awm a khitah pawh khian helaiah hian sai lem te a awm a tin hei incheina thi lem thi awrh te helamah pawh hian thi a awrh a tiang chuan an inchei thin dan helaiah hian hei chem a pai bawk a tiang chuan kan. Mizo pipute inchei thin dan kha rawn lan tir a ni a, he lampangah hian hmuh thiam a har hrep tawh a, hei hi chu hei pawh hi milem tho a ni a, hei hetah hianin fei a keng a ih chuan vaibel a zu ngei ngei bawk a, vaibel hi Mizo pipute nunah chuan thil bet tlat niin a lang a ni, helai milem ker atang ringawt pawh hianin chiang takin a hmuh theih awm e, helaiah pawh hian chuti tho hetah hianin fei. Hei helai hi fei lem hi kan hmu theiin kan ring a, hei hi fei a keng a chuan a kawngah chemte a pai a, hei hetah hian ih enge vaibel hei hi nia chuan thil pakhat tel ngei ngei pasal tha te tel ngei chu hei tah hian vakul changhlawi hi a khim bawk a ni tah hian umm heng hi a hlu khawp mai. Aw chuan tunah hianin hei lungphun sang lam panin bike in kan kal a ah ih motor a zin kan nia amaherawhchu hei kan pu kan pu tawn an a bike min hman tir a lungphun sang zu hmu ve ngei ngei rawh u ti tichuanin a bike min hman tir a kan unau in kan inphur a lungphun sang lam panin he bike in kan inkhalh thla a chuan tunah hianin Presbyterian kohhran phai veng biakin kawtah kan awm a hei hi lungphun sang awmna chu ni a hei helai ami hi a lang ruih mai a an sawi danah chuan north east a ah lungphun sang ber a ni an ti tichuanin he lungphun sang hi chanchin ngaihnawm deuh mai a nei a phai veng kohhran hi member za leh tlem vel an nih laia he lung hi an phun a ni an ti a. Kohhran mite an thawhrim zia leh an beih nasat zia a lang chiang hlein ka hria. Tichuan lung hi phun tur hi hei aia tawi hret hi an la thla a, an hnuh thlen tep biakin an thlen tepah hian a bung hlauh mai a. Tichuan chu lung chu cancelin lung dang an hnuk thla leh a, tichuan hei lungphun sang hi an phun thei ta a ni an ti a ni. Phaiveng kohhran te an thawhrimna a ropui hle mai. Awle, a tawp ber atan chuan hei helai hmunah hian Hlunbuang Home Stay tih kan hmu a, hei hi Chawngtlai khua awm a ni tih kha kan sawi hmasa ni se. Chawngtlai khuaah hian kan Mizo history a hmun pawimawh tak tak mai tlawh tur a awm teuh mai a, chumi tlawha kal duh te tan chuan chhungkhat leina hnai vai thlenna tur nei lo ten engtin nge ni ang tiin kan lo ngaihtuah buai mai thei. Amaherawhchu, Chawngtlai khuaah hian hetianga khualzin mi Chawngtlai khua tlawh duhte tana thlenna tur hmun hi hmun sarih vel a awm a, chungah chuan mi pakhat tan zan khatah cheng zathum bawr velin a thlen thei a ni tih kha thlirtu mipuiten kan hriat atan kan sawi lang duh a ni. Chutiang atan chuan he Hlunbuang Homestay pawh hi buatsaih a ni a. Tichuanin hei helai Hlunbuang Homestay ah hianin a kawtah hianin khawi bel inriah bu kan lo sual ve a khawi bel hi hmu lo tam tak kan la awm mai thei a kan han tar lang ve hrim hrim a ni hetah hian ti hian an lo inkulh ve thap mai a ni.